Hello everyone, welcome back to our channel. Hei hi Pakhuangte family channel a ni a, la subscribe lo ten khawngaih takin min lo subscribe dawn nia, bell icon kha in lo hmet anga chuan notification ah video thar upload apiang in lo hmu thin ang. Vawinia chuan no bake mango cheese cake kan siam dawn ni, tuna kan tih lan te hi kan hmanrua tur te a ni, theihai pum hnih. Min vak lo a, chuvang chuan Mala's Mango Crush hi kan pawlh bawk dawn ni. Whip cream hi kan hmang ang a, limbu tui, lemon juice, vanilla essence, yellow and raspberry red food colouring leh lemon, limbu kawr chauh kha kan telh dawn ni. Hei hi condensed milk, milk maid a nia, gelatin kan hmang bawk ang a, Cheese spread kan hmang bawk dawn ni bawm hnih chuan digestive biscuit bawm khat leh chanve hi kan hmang dawn a ni. Chini kan hmang bawk ang hei hi grinder ah kan her dip ang. Cashew nuts pawh hi kan telh dawn a ni. Kan base ah khan white compound chips emaw hei hi kan hmang a keini chuan chocolate te pawh a hman theih a ni. Tunah chuan pulse mode ah hian food processor ah kan digestive biscuit bawm khat leh chanve leh cashew nuts thum khat kha kan her dip a ti hian butter hi room temperature ah tui sa a ka chiah hnuah a bel khan ka la thla leh phawt a chuan ka pawlh a a lo inhlawm that theih hunah khan ti hian spring form pan ah tha takin nem mukin ka dah lut dawn a ni. Chuan freezer ah ka lo dah hrih anga a filling siam chhungin. Tihian spring form pan ah kan bun ruak anga kan kutin kan nem anga theihtawpin chuan katori hmangin ka ti mam leh a ka nem muk leh a hei hi freezer ah ka lo dah dawn a ni. Tui so chungah condensed milk leh white compound chips kha ka ti tui ta a hei hi theihai min vak lo kha Mala's crush no khat nen kan pawlh anga kan blender hmangin kan ti kawi dawn ni ti hian hei hi kan Mala's crush leh mango a theihai her dip kha nia kawi tha em em a ni amah hi chuan condensed milk leh white compound chips kha kan whip leh lawk a cream cheese kha tunah medium high speed ah a tirah chuan a speed hi a hniam te ah hmuh tan tur nia. Milk leh choco chips kha kan pawlh a vanilla essence one teaspoon kan telh a lemon juice limbu kawr chauh a var tel lo in kan telh vek dawn a ni a pum khat hi chuan lemon juice hi limbu tui sawr kha tablespoon khat kan whip leh ang. Tunah chuan kan mango theihai mixture kha kan lo pawlh lut anga tha takin kan chawhpawlh leh anga chumi zawh chuan yellow food colouring kan pawlh leh ang hei hi two teaspoon ka pawlh a chuan tha takin kan chawhpawlh leh ang tunah chuan kan whip cream kha no khat hi kan whip leh dawn a ni. Low speed ah kan tan anga soft speed thleng kan whip dawn a ni. A ti zang chho tial tial anga medium high ah kan whip char char anga soft table spoon hnih chini kan pal ang. Lawng ah kan tan leng a. Kan whip char char ang. Kan whip cream kha heavy whip cream kha kan lo whip zo leh ta a hei hi tah hian kan pawlh lut ang. Vawikhatah vaiin kan pawlh lo ang a, a chanve vel hi kan pawlh hmasa phawt ang a, chuan dim te tein kan chawk lut ang a, a chanve dang leh hi kan pawlh leh ang. Chuan tha takin kan chawhpawlh a, vawi hnihna pawha kan pawlh a, hei ti hian kan lo pawlh zo leh ta a, tunah chuan. Gelatin hemi chhunga pawlh tur hi kan buatsaih ang. Gelatin two teaspoon hi tuivawt one fourth cup ah ka pawlh a tihian ka hung hrih a ka ti tho ka ti bloom hrih phawt a hei hi mei hniam te ah a lo khal hnuah khan ka chhuang a ka chawk tui leh phawt a ka off a ka dah dai deuh hlek a kan gelatin ah khan kan Cheese cake butter kha tlem te kan dah lut anga kan chawhpawlh ang. Vawikhat kan ti leh ang. Tunah chuan kan cheesecake barter ah khan gelatin mixture kha kan chhung lut ang a, zawi muang muangin kan chawk leh ang a, chuan tha taka kan chawhpawlh hnuah nachina Freezer a spring foam pan a kan digestive biscuit lo dah rih chungah hian kan chhung lut dawn ni. La bang kha a lo la awm a chuvang chuan ice cream bowl ah hian ka dah leh bawk a tunah chuan a tawp ber na atan a topping tur kan lo siam leh ang malas mango crush half cup kan hmang ang a tui one fourth cup kan la ang a chutah chuan gelatin two teaspoon kan Chiah leh vang vang a minute sawm chhung ti hian a lo khal tal hunah hian kan hmang chauh dawn a ni. Chini hi grinder ah kan her dip hmasa phawt a, two table spoon kan dah a, chuan malas crush half cup kha kan pawlh a, food colouring one teaspoon kan pawlh leh a chuan vanilla essence half teaspoon kan pawlh leh bawk ang a, chuan nachina kan gelatin Tih khal ṭalh kha minute sawm chhung kan chiah kha kan pawlh leh bawk dawn a ni. Chuan hei hi mei hniam te ah kan chhuang ang a, a lo tui hunah kan hung hrih ang a, amaw kan hung dai hrih a nih loh chuan freezer ah pawh kan va dah dai leh hrih phawt ang a, chumi zawh chuan kan cheese cake spring foam pan a fridge a kan dah chungah khan kan chhung lut dawn a ni. Off hnuah khan kei chuan ti hian a sa zualpui hi pawnah ka hung phawt a, chumi zawh chuan hmanhmawh deuh vangin freezer chhungah ka dah a, chuan kan cheese cake fillings chungah khan a topping atan ti hian ka chhung lut diat diat a ni ice cream cup ah pawh chuan hei hi fridge ah kan hung lut anga zankhuain kan dah dawn a ni. Chuan hei hi nimina kan cheese cake siam nizana fridge a kan hung char char kha a ni ta a ni. Kan la chhuak a. Hei hi kan phel chhin dawn a ni kan ei chhin bawk ang hetiang no bake cheese cake ang chi ho hi chu vawikhatah tui ti viau mai la ei teuh thei lo chuvang chuan freezer ah a dah that reng theih a chuan gelatin tel lo pawh khan a siam thei a ni gelatin tel loh chuan freezer ah kan dah ang gelatin kan telh erawh chuan fridge lamah kan dah ang a amah in a inhlawm khawm thei a ni gelatin khan a ti hlawm khawm dawn a ni hei a smooth tha em em mai a ni kan ei chhin vel dawn a ni tunah chuan amah hi a sir vel te han en chhin ila hmuh ang khuan hei a smooth tha em em mai a. A mawi em em mai a ni. Umm a thlum tui em em mai a, theihai hmin vak lo kan hman avang khan a thur tel deuh suk bawk a, amah hi a rich tui em em bawk a ni. Min lo thlir a, kan lawm e. Bye bye.